Thirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Vawiin hi February ni riat kum 2026 Pathian ni a ni a, tun tumah hian tunlai khawvela thil thleng hrang hrang te kan bih chiang leh dawn a ni. A hmasa berah chuan US a thlipui thawk chungchang hi bih chiang ve leh dawn ila. US ah hian tun hnai deuhva kumin kum thar tir atang khan thlipuiin a nuai nasa khawp mai a, a bikin vur thlipui hian hmun hrang hrangah buaina nasa tak a thlen a ni. February ni riat kum 2026 vawiin thleng khan he thlipui thawk avang hian mi 100% nunna an chan tawh tih an nem nghet a. New York khawpuiah vur thlipui hian buaina nasa tak a thlen nasa zual a, a tlem bera mi 60in nunna an chan tawh a ni. Tin, zin vei vak mite tan pawn he thlipui avang hian buaina nasa tak an tawk leh bawk a, tun dinhmunah hian flight delay a nih loh pawn flight thlawk chhuak thei lo hi 10,400 vel a nih tawh thu news chuan an report bawk. New York, LaGuardia chuan flight cancel hi a tam khawp mai a, 94% he thlipui avang hian an cancel tawh bawk a ni. Tuna thlipui thawk mek hi Winter Storm Fern an ti a. Hei hian khua chu a ti vawtin hmun hrang hrangah vur nasa takin a sur tir bawk a, vur sur hi a turu khawp mai a. He vur sur hian buaina nasa tak a thlen a ni. Tin, hmun hrang hrangah tun dinhmunah hian power supply nei lovin mi sang engemaw zat an awm mek bawk a, a bik takin US chhim lampang, Tennessee, Mississippi leh Louisiana te vur thlipui hi an tuar nasa zual a ni. Tin, he thlipui avang hian US a gas an pek chhuah chu 70%-in a tlak hniam phah bawk a ni. Vur thlipui tleh hi state hrang hrangah chuan an record danin minus 40 degree Fahrenheit leh minus 60 degree Fahrenheit inkar a ni a, official te phei chuan minute kaw chhung frostbite warning an tih chhuah phah hial bawk a ni. Vur hi a sur nasa viau niin a lang a, New York ah phei chuan inchi 20 vel hiala chhah a nih thu an sawi a. Amaherawh chu zawi muangin vur sur hian kian zai a rel chho hlek hlek a, tunah erawh ziawm lam a pan chho mek zel ni pawhin an tarlang. Chhim lampangah erawh vur hi buaina nasa tak thlentu a ni tho bawk a, Texas atanga Carolina lam pana zin veivak te tan buaina nasa tak a tling phak bawk a ni. Tin, state thenkhat Texas leh North Carolina te pawh emergency declaration an puang bawk. Tin, Florida state lamah pawh nungcha iguanas tia hriat chu khawvawt lutuk avangin thing atang ten an tla thla nasa viau niin a lang a. Khawvawh zawng hi 4 degree Celsius atanga 10 degree Celsius inkar a vawt te a nih chang hian heng iguanas te hi thing atang te hian an tla thla thin a ni. Iguanas te hi khawlum zawnga innghat an ni a, amaherawh chu sawi tak ang khan khua hi a vawh tawh lutuk chuan anmahnia metabolism leh nervous system te chu zawi muangin a tla hniam a, hei hianin comatose state ah chuan awm tir ta torpor tia hriat a ni. Tichuanin khawvawt lutuk avang hian anmahnia an thachakna te chu a bo ta a, thingkunga invawn tan reng chu harsat tak avangin an tla thla tawp thin a, tichuan leiah hian tiang hian thi ang maiin an awm ta thin a ni. Hetia khawvawtin a hmeh khawng avang hian thi angin an lang a, amaherawh chu an thi tak tak lem lova tiang hian zeng ang deuh hian che thei lovin an awm thin a, amaherawh chu khawvawh zawng hian ziaawm lam a pan a, khua chu a lum leh hnuah erawh pangngai takin an dam khaw chhuak leh thei tho bawk a ni. Nimahsela khawvawh zawng hian hun rei tak chhung a awh erawh chuan iguanas te lampang te hian an thihpui thin tho bawk. Kum 2026 thlatir lama hetia Florida state a khawvawh zawng hi a tlak hniam viau tak avang hian iguanas tam tak te chu tunah hian che thei lovin an awm mek ta a ni. Amaherawh chu hetia iguanas te che thei lova an awm hi thil tha tak an in a lai a awm a, a chhan chu thil tam tak tichhetu leh sualsamtu an ni a, a bik takin tual chhunga thil hrang hrang. Infrastructure bakah ecosystem hrang hrang te pawh an tibuai nasa thin a, hei vang hian Florida Fish and Wildlife Conservation Commission, FWC, te chuan hetiang hun hi hman tangkaiin iguanas tam tak inthlah pung tur te pawh tih tlemna atan an hmang tangkai thin a ni. Kum zan hi 26 hetia vur thlipui a tleh mek lai hian FWC te chuan thuchhuah an siam a, mipuite hnenah chuan iguanas te chu man turin thupek an pe a, phalna an pe a. Tichuan anmahni hnenah iguanas an man te chu theh lut leh vek turin an hriattir thin a, anni hian kawng hrang hrangin an lo buaipui tawh dawn a ni. Iguanas lian deuh te phei hi chu kg li leh gram zanga rit te an ni thin a, hmun sang tak atang ten an tla thla thin a, hei hi mihring tan a nih loh pawn lirthei tam tak tan pawh thil hlauhawm tak a nih vangin inven fimkhur a ngai viau niin a lang. Mithiamte chuanin iguanas vurin a hmeh khawk te chu mipuite hnenah an chenna in a nih loh pawn car ah te dah lut lo tur leh hruai lut lo turin an hriattir a, anmahni tilum zawng hian a chhan chu heti an lo harh chhuah leh rual rual hian an kawlhin an lak atanga inven a harsa thin hle mai a, chuvangin mihringte tan an hlauhawm a, an ha a zumin a hriam em em a tin tin hriam tak an nei bawk a, mei hlauhawm tak an nei tel bawk a, hei hi mihringte tihnat theihna atan Hmanraw tha taka an hman thin avangin mithiamte chuanin fimkhur turin mipuite chu an chah a. A theih hram chuan an chenna in leh car chhungah te anmahni tilum zawnga khawsa lo turin an hriattir a ni. Tin, US ah chauh lo pawh hian khawvel ram dangah pawh tunah hian nasa tak maiin vur thlipui hian buaina a thlen a. Japan ramah pawh tunah hian Thlasik, vurthlipui, kum 40 hnua na ber chu tunah hian an tuar ve mek bawk a, hmun hrang hrangah buaina nasa tak an tawk mek a ni. February thla tir kum 2026 atang khan nasa tak maiin Japan ramah pawh vurthlipui hi a tleh mek a, tun dinhmunah an report theih chinah February ni riat kum 2026 thleng hian mi 46 in nunna an chan tawh a, mi 140 ram pumah Hliam tuar an awm tawh bawk a ni. Hetia mi tam takin nun nan chan chhan nia lang chu an inbul leh a vel te vur thenfai hna an thawh vang a ni a. Hetia vur an thenfai mek lai hian thenkhat chu an in te a chim a, hei hianin a delh a an nun nan chan phah a ni. Hmar lampang chu vur hianin a nuai nasa zual a, Aomori City an tih ah chuan Vur nasa tak mai chu tlehin feet 15 vela chhahin vur chuan khawpui chu a chhil a, kum 1986 hnua a san ber tum a ni. Hokkaido-ah pawh Obihiro-ah pawh tunah hian record a tling leh mek bawk a, inches 47 a chhahin darkar 12 chhungin vur hi a sur leh bawk a ni. Tin, Central Tokyo lam pawh a nuai leh tho bawk a, centimeter nga chhahin vur hian khawpui chu a khuh leh bawk a, hei hian hmun hrang hrangah buaina nasa tak a thlen bawk. Tunah hian Self Defense Force, SDF, te chuan heng vur te hi a thenfai hna an thawk mek a, rescue operation chhanchhuah hna te pawh hmun hrang hrangah an thawh chhunzawm mek bawk a ni. Tin, thlawhna thlawk chhuak tur tam tak pawh tunah hian cancel mek a ni a, New Chaitos Airport ah phei chuan mi tam tak tunah hian passenger sang engmaw zat chu an tang mek bawk a ni. Tin, hei lo pawh hi Express Highway hmun hrang hrang inkalpawhna kawngpui te, Tomei leh Sin Tomei inkar te pawh tunah hian he vur avang hian khar mek a ni bawk a ni. Awle kha kha tun dinhmuna Japan rama vurthlipui tleh vanga buaina leh harsatna hrang hrang an tawh mek te kan tarlan theih chu a ni e.